Pasaltha Hrangpuia Bung-2 na phulpui khwa po in an tun hmanun chu an tluk phatalo hle maya darpui chu atang chuan an lal darpui liana chuan zu a rui reng maya amwal kil upa ho po lal ina chuan an chuang kai khat ta phara an khwa chu aral muang lo tak zeta pasaltha ti a soitlak an nei to lova an pasaltha ber Hrangzinga athito si a Hrangzinga Thianpa pasaltha ro thangala Hrangzinga thi tuk loka chuan chingchi pa Hrangzinga nu pishil ki mi hruain an chhungin an pem dai mai boxi mi pui chu an ral muang lo tak zet tu ani lal upamin nei kunga chu an lalin atong khumda na wang khan alung ni lo na samaya ani rengla taka a upamina ni a lalte chu thuron na peve turani ilu kha ilapudu ani chuan lo tong to su an lal dar pui liana na lo ti mai si chu alai na tak zeta an lal chu ti chiat dan azong zui ve ta ngala sate ek lama a u naw pa lal upamin tai ve la chu a beron fata an lal pan atong khum dan te an khwa phulpui chu an lalin a op thei dan tur te a shil ta veka an khwa in pasaltha ti tur an nei lo thu te chu a shil tel boka sate ek upamin tai ve la chu darpui lianan a unaw pa atong khum dana chuan alung oi lo na samai boka darpui lian ka u chu ti tak chuan mo ilo tong khum ni ti in phubalak ngei tum chuan an lal savunga hne na athlen wata athu shat zong zong te chu a shil ngal boka phulpui upamin nei ku nga thuron ang chuan phulpui lal darpui lian chu man se phulpui chu ol sam taka a op thei dan tur te chu a soita veka lal savunga chu alo phur kher maya lal du am takalo ni buknen phulpui a han op thei mai tur chu alomin anui vur vura mau buang po a chhia khon na khwa alo ni to buknen upamin tai vela hne na chuan tite kunga pa zui han zuk dun te ang tlang au pa hne na chuan ngami pa zubel kha han choi thate khai khothum lalpo kalani ma na ti in anui vur vura tlang au pa chuan rang takin zubel chu alo choi thlathwa ya zu chu an zuk dun ta ngala lal upadang ten lo thlen bel zela chu zu chu an zuk tlang talai laya an ti atui tlang ta viau maya lal pa chuan phulpui run atum thu te chu asoi kai zui ta zela amwal kil te po chuan an lal thu chu tha an ti tlang viau mai le ngal nen an lung rual chum tak po ani hial ta ve ang sate ek lal le amwal kil upa te chu an ti ring tlang to viau maya phulpui an run dan tur te chu an rel zui talai laya an pasaltha vom khwa ya chu an ko ngala phulpui chu khwa atui hulve le a run chu an rel thuta nge a darpui chu a chaw tong khong boka tlai ni tlak do na chuan a har ve hlol maya muang changin a tho chuak chaya atom na pu ka chang chuan abula korte chu apana tui chu adot khala har sut chuan a inchia a tui turwa asata achang te chu aso popa tui a choi ho a zanria tur chu arel ngal sok soka abu fai ken la tlem thamsi ren tak chuan a chuma ei zo se engia eita kangle arel ru chuan arbo azong tak mewa a omna ram chin la sha si lo mihring sul nu la mu tu reng a om box si lo khoilam nge zo ila khwa na yang ti la she box si lo akal to na lame ro chu chiang takina sha a chulam hoya ke pen chu atum bau lo thung zanja a chhum mina tumbu thuk thol nen zanja chu a ei vele ta a an in lamangai to a lal in chunga bu changrum le sa tui ti taka alo ei thin to te nen chuan a tuin danglam reng in a shelo hiala puar tak chuan chu a zanria chu a ei kham vele ta a ti tur danga om si lo buka chuan me chema emo angai to akwala a mangai shanga la chan to bok nen alung leng le kho har bok si chu a chap le tangota amit tui chu abiang a chuan a luang ngai ya amu hil zui vele tamai boka zan nga lai chu pu ka chuan a riak ta reng mai bu fai chum tur a nei to lova ei tur zonga awa chu alo tul don ta si
chu ram ngodur khup hnuaiah chuan ani hmeichhe awm nem chu dam khaw chhuak zo takang maw ril tama thih ngot ai chuan lo theih lova eitur zonga a pen chhuah alo tur ta si a chempui nen chuan eitur zongin hlau leh khur chungin a pen chhuak ve ta nge a theira eitur te chu a zong kwala awang tak zet le ngala changel ra min a mu fu ta hlau maya avan lom ti reng em tumbu te ala a puk lam panin a hole ta nak naka a eitur mu ang te chu tui ti takin a ei thei zela puar khopin a ei thei zela makpo atiril ru hle thin eitur a nei chuan khoidanga ma chhuak lovin puka chuan atom chota apuk chu salaka himnan ti in thingtuain a pingphuia apuk chung kowina khu bak te chu thingtuai akhama siksil na hlai pui chuan a khu veka apuk bangpo chu ati phui vek boka puk lu na tura chuan thingtuai phuar khomin kongkhar choi son theina siam ve boka salaka po him viau chuan a in she ve ni huna liama ni arala apumpo apuar lian so ta viau mai boka ril tam chuan ala thibik em love ataksa te chu asen se a athil ei te chu ange ni ngei turani avun te chu anung sar zoka eitur zonga a chhuani khwa hian keipui war chu a hmuta fowa engtin ma ati nat ngai lawa wang chuan hlau ena po en to lova ama veng him tu angai mia to a athamwan pui ma ta zokani zan hun mol hi a hu phur thina thasik anga khel lovina lo thleng le thin bok nen zana lo thlenga thom mak pui mishing phun bulbul thom ni om takte nui rile ar thin te naude chap thom le tui tu sham dut te zanlaya ngopui thing tluri ro le lunglum ri hum thin te chu ngaya nei har ati tak zeta zan po amu hil ngam lo fo rengani apu ka chuan engtik lai po in meya tinung renga voknia zon thla ani a thingro po awang kher mai thing tua tura la khom renga puk chung ro la ya chuan atiang khom ura thingro po anga viau to ani ama maya shingnun a han mang chhota chu akhwa a harin shi om hi ti em china achang chuan thi dai mai te chu achak rum thin ma se mangai ber ne na an fa apum chunga mi chuan dam kho chuak turin amamo ani ti a hria a chakna ape a tumru na anei tir le thin zoka tu khat chu zingni chuak chuan atom na chu ron chhun swara atom na puk thlang son tlung pong fai hun lam chu zu khoi thla a sakhi tuai thi to ni om tak hi lo om reng mai le dar pui chuan angai na shelo zet hian na en renga muang changin sakhi tlo om na lampan chuan akal thata chata sakhi chu alo ni ngei maya sakei ei bang ni om tak hian alo he khwa ma sa a ei lo na arei to nen arai rop po ani te che kang chu hlau po she chang lo le khian sakhi tlo chu pan hnai ro ka akea chuan ala loka puk lam panin a hnuk chho ta ngala a bob le lam a ko chung te chu alo om to lova dar pui chuan a thiam ang chuan sakhi sa chu achana arepa alu le aru bok lian deuh te chu ala ron ei du takin ti in alak na hmuna chuan a zuk da le ta a chuta chang chuan sachi shang hi chulai son tlung ponga chuan akha to kin alo om ta fo maya dar pui chu lom thin tak zeta tumbu thok thol le sarep chu a chopui ber ani chhota a apumalo puar lian to in atan eitur zonga wa chu alo har sa to bok nen tui choi le tumbu ilo zonga a chhuak zok ti lo chu chhuangai tamang lova alom tak zetani engsa berin nge chulaya chuan asase lo da thin ti sha tumina en thata ze a tlai khat chu a en lai takin keipui war kha alo kala sangal sumni borvel hi alo pu boka sontlung ponga chuan da a bo chil ngala a khel zui ta bopa dar pui chuan a hlau ru viau na a sapetu ber chu keipui war nge kha lo ni si mintina du se tun thleng hian kadam to lawang ti te chu ngai to neu newa alom ru ta zok hle maya ani wang hian tril tram lovin ka om si a ke mei che om nem hian veng tu kamamo ti sha in khwanun min ven tir ni nge yang ti in a phun zui sapa chutia en ring lai chuan ke pui chu a thoji chula
darpui tomna lampuk churon en chhota vungvunga asa ei chu du to kanyange aleya akam sir le kwal hlup hlup pa in lung oi mel deuh hian ngo chung lama alut bole ta daya akal liam nu chuan darpui chuan sangal ti thalai lai chu a hlepa a rep le ta a engtin tine modar pui chu khosa chho ve zela adula lo lianin a rit to hle mai nen chetvel zung zung po a har ve ta hle mai khwa atui hul chho tana thosi le wangwat po an zia chhota thingro fom tur po atam so to khop mai sake in sa ada alak thin sakhi vun le saza vun li te chu a phoro zela mut pha ate eng emo a chuan manga changkai ti tak zetani zana mu hil chu a har zoka apum chu lo na em maya arum ta hak mai le pumna chung chuan thuka amei chem chu a chom al thale a amuzui le ngala apumna chu azing tatul tul mai le ngala nawa ve ni ti chu ring thiam ve ta maya engtin nge ni ta ang naw Chhiartu an ombok si lo amang ang tatak zeta naw tuam na tur tia apuan da chatte chu phora anu thil shil chin te chu a she chuak wai waya a thiam dan ang chuan a in po cha ta a in po cha zo or tia chuan apum chu a ma zong a hian a ron na ta a tui hi ron bo chuak ta huk maya apum na po chu dam zui huai mai ma se re ani lo naw chuan sanaron petak tak ta a asang zui ta ngala anati lutuk chu arum hak haka sanaron pek le chuan na atitak zeta oi kanu ti pa in a han sang le ngek maya avane siamin na walo ol hlau maya har salutuk lavin naute chu asang chuak ta asan chwa rwal chuan ana po she chang lavina tho wata naute chu apom zui wata mipa ti ina au chota avahan lom ti reng em anaute chu ti fai zui mol mola aron chap chuak ta ngek mai darpui chu alom tak zeta usang fapa inei ta sin ifapa hi lo mu ve ang tiro a han ti sapa naute ron cha chwa rwal cha chuan atom na puk thlang son tlung pong vel ni ngei tur a chuan ke pui hi rum ta huma enge mo sham ri hian azui ta ngala darpui chuan misang wala piang ta sha lo ramdaya shingmi misang lo piang chu ke pui te meu po inan hailo orol hialan chwa ta khi taite khwanun vengin hwal him chisela ihminga Hrangpuia ni ro se ti ina phunzui sapa sate ek po bu an seng zo to a phul pui run tur chuan an in pe ta hle mai zanre ai kama chuan pasal thate le walwal te chu lal in twal zola an ding khom tuaw to a lal savunga chuan a pasal thate ne na chuan kan varun tur khwa te hi kan leido an ni lo ti in shat kha kan laina te an om fura ral pui phiar vak kha tilo ula dimdoi takin in che turani ang ti in fuina thu te a han soya hlotling ngei turin du sakna hlana pasal tha vom khwaya ne na chuan an laldar puiliana kha anung chung ngein ron thlenang che atul na in a ur thlushimani lo chuan nunna atlem thei ang ber lakin tum turani ang ka khwale tui turte nunna kan hlut thia mangai ti ina cha a vom khwaya chuan lalpa I thu ang chuan le adam chung ngeya I hnen ron thlen ka tumang ti ina changa pasal tha vom khwaya ho chuan tlangwal somli vel zet te chu ko chwa lampanin an man ro nei ang nen an chuak ta ngala sila hi funga la en pu chuak tel bokani ko chwa chuan an ding khom thaya an pasal tha an lo thlamwan pui em vom khwaya chuan ral an rel dan tur te chu a han soizui zunga a soizo hnu chuan ho dar pa in phulpui lam chu an pan ta ngala phulpui lal ina chuan an laldar puiliana hovin zuan khon lai laya upamin nei ku ngala chuan an lalpa chu afakin zu po athlit ngun hle mai le hon ar ron khwang thlaya an ruitlang ta viau maya an lalpa berphei chu a thut muna zun che phungin atlu sop nuai to a an lal ber chutia omtak sia chuan a upa te chuan khumpuia an zon kai ta a an chin san ve ta ani vom khwaya le anaw te po an kal zela zanlai ara khwan ma in phul pui khokot chwa an thu ha dam wang to a
zanlai a ra khwang thlai an han ngak le wangwanga khwan ma sa khwan ma chuan khwa chu an lut ta a ralveng po an om heklo khwan ma sa khwan nuat chet lak chu tha in an shele hnu hnu a in khat na la ya chuan ngakin an thu ha chol le phota vai bel beng thum lai an zuk zo hnu chuan ar pachhiar khwan te chu an ron khwang ta al ala an pasal tha vum khwaya chuan pasal tha sat kunga hawin zolbuk in bu anga keile soivela hian lal in lam kan lo ma chon don nia tin nun na chan tam lo thei ang berin chet lak in tum don nia a han ti dap dapa zolbuk le lal in lam pan chuan an kal ta nga la khwa chua re duk maya pasal tha sat kunga le anaw te chuan zolbuk lam an pan zela vum khwaya le soivela po chu lal in lam panin an kal ve zel boka zolbuk an thlenga phulpui wal rwal te chu an lo la mutui tlang kher mai zolbuk chuan hwal nga la pasal tha sat kunga chuan abula lungtum chu la a zolbuk bang chu a han deng dota e khai phulpui wal rwal ten tho in haye ti in a auzui nga la phulpui wal rwal te chu thom chuan na ti har zok loma ral ti in an thozui phak phak loma sat kunga chu a han auzui le ngal thata phulpui wal rwal te u a thlak taka chet tho in tum chuan zolbuk hi kan halanga kan kap hlum vek bokang cheu nun na chan ngai lovin in pe mai ro u a han ti le thata phulpui wal rwal te chuan hwal bi an ni to ti an sha chuan an mang ang ru kher mai pasal thama han shwai tu tur an om si lo valupa khup lian la chuan phulpui wal rwal te kan tlo mai do nem ni dam le tlang khata thi le ruam khata an lo ti nga ye ti in han awa chu vele phulpui wal rwal te chu an aw ta huka pahni chu bo bela chuan an ron dok chuak ngal zoka bo belan bo liam rol chuan silai lo puak ngal dota chu mi te pahni chuan let ngal hol hol mai chung an mu chuan tu ma chu tlan chuak ngam an om talo lau le khur chungin zolbuk chunga chuan thinrim in se ru chawin an ding zum zu hloma pasal tha sat kunga chuan phulpui wal rwal te u in pe mai don nge kan hal nan don che u in pe ula in chunga kut kan thlak lowang a han ti win le thata phulpui wal rwal te chu an chi ai le zota a chen chuan thi ai chuan in pe mayang u an ron ti ta sap sapa chu ta zet zong wal upa khub lian po azam ve ta dewanya nge kan lal nun ron kan tuarani kan khodai ngul le pasal tha athata asangoi zon pui pasal tha ro thanga la in min pem san pha boxi in pek mai lo chuti tur kan nei love ti in kan tlo me tu man in thal lo thla lo ula chatakin kan in pe nge ti in ron auzui ta ngala pasal tha sat kunga chuan ani chuan amalte te in kut chung lama pharin lo chuak ro u fin rol chua chet lak tumin omani hlau zongin kan chimi vekang cheu ti in auleta valupa khub lian chuan in thu ang chuan le kan nun chumin zwa nge yang mo a han ti le shama sat kunga chuan in nung changin a shilang chu alo ti bung muta valupa khub lian chuan ani chuan kan lo chhuak ge a han ti a ama chu bo bela chuan a buk liam ngala akut chung lama a phar zui ngal wa a an lo mana akut an phwar sak ngala an valupa bera chwa ta ka chuan wal rwal te chu zolbuk chhunga tang chuan amalte te in an in zui chhuak ta zela sat kunga naw te chuan an lo man ngau ngawa an lo phwar zui zel boka pasal tha vom khwaya le soivela po lal inan thlenga na ribur burbak sha tur thom dang reng reng a omlo vom khwaya chuan lal in kong khar chu ne zet hian han phi hong ropa soivela nen chuan an lut ngala lal in chung chu lo thim thap maya vom khwaya chuan soivela chu ding turina kuta chuan a chel saka na ri bak thom dang ala omlo reilo ten din nu chuan an mit po afya ta dewa in chung po an mu thei ta rwai rwaya vom khwaya chuan muhnar thur thur omna lam chu apan ngala khumpuya thlen chuan laldar puilian chu phi tholop maya lalnu le afa te chun lo che thata pasal tha vom khwaya chuan in beng chenga ni chuan in lu katanang ti in awaw ngala laldar puilian chu zu alo khon hnem bok nen alu ala hai hle maya men po meng chamang lo hian kal ro u a han tingota mutle mai chu atuma
vum khwaia chuan khuma tang chuan a phi thatopa chuta zet zong a har chiang ta deuh nge ni zurim nam hum chung hian a tu chu nge mo ini le kamutui lai ti takamin han thom ngam chule lalpoi soi hi apoyania a han ti zui balbala vum khwaia chuan nanglal nun rong hi tunge thom ngam lawang che kaman cheti sha em soivel lova chwa pui to a han ti a soivel a chuan dar pui lian a chu hne zet hian a chip sama a thama pona a nu chuak ta a laldar pui lian a chuan thil omzia hrethiam chho chanta pasal tha vom khwaia chuan lalnu lian kimi hne na chuan kapi sate ek pasal tha kani e kan tina don hau lo chewa ma se kan manin ngai don ani a han ti a lalnu lian kimi chuan ka hlau ang reng mo ni a ti in a fa te chu in siam turin a shila dar thu male saizing pui chu lau thong tak hian an tho wata anin siam zui sok soka kola lo eng de to a mi pui te chuan lau thong takin lal in mual chu an pan sung sung hloma pasal tha sat ku ngale anaw te chuan an mi man te po chu lal in tuala chuan an din tlar tir thap to a laldar pui lian a chu meng sen ruma a har chiang ta hle mai a khwa chuan run an to ka ama le war rwal te chu manan ni ti a hre chiang ta khop mai le engwanga min ron run nge mo in ni shep chule leido la kan nei heklo a han ti tun tu na pasal tha vum khwaia chuan phul pui mi pui te u du thlan turin nei kan lal savunga chha khonna hnuaya omnge indu in khwa hala salaman indu zok a han ti a laldar pui lian a chuan hei hi ka khwa le tu yani a kadam chung chuan in lal savunga lal du am kuta hian ka hlan lawang kami pui te hian in lal opna hnuaya kun hi an du hau lawang ati ta phiar maya vom khwaia chuan laldar pui lian a thu soi chu shelo ang mai hian mi pui lam chu a hoya in du thlang ro u tun bak ka zot non to lawang che u ati bung huta mi pui zinga chang chuan ke hi lal upamin nei kunga kani a nu naw le mi puiten kan tor don ai chuan sate ek lal savunga opna hnuaya om chu ka thlang zo ke kan khwa le tuiten kutwar to lo sela aron tita a mi pui po chuan ni e an lo ti zui sapa laldar pui lian a chuan nei kung nangkha ka upamin ni si a in lalpa hi min phat san theyamo ilu kala lamolang ti in a an khum zui buana chu bak ti theya nei der si lo upamin nei kunga chuan lalpa I pasal chale I khodai ngul I chiat I that po a I khota na pen chuak thin veng him thin tu che pasal tha sang zinga I thara chu kan muta ni hi chu chapa pasal tha ro thangan I khwa a chu asan pha a lal ini na ringot hian khwa hi a chan him hleinem lal chi an ni lo wanga in mu sit na uchuak takle nun na hian in lak sak hi chu ke chuan na ka ti ani aron ti ta phiar maya chutia an upamin ber aron aw chwa ta ka chuan mi puite po chuan an sahim na an ngai tua lo thei lova an lal nun ron zia le ami puite tan a thlamwan pui om lo zia an shevek bok nen sate ek lal opna hnuaya om chu an thlang tlang ta zoka vom khwaia chuan pasal tha sat ku nga hne la chuan nangle inaw ten khwa hi lo om chil ula keile pali in lal le achung te hi kan kholama kan lo han ho puyange punei kunga kan lal thu chhuak kan mu ma chuan he khwa hi ilo en kol don ania ati a vom khwaia le anaw te chuan laldar puilian le achung te chu an khwa sate ek lam panin an shwai ta ngala dar puilian chu aril rona tak zeta a thinrim em boka kalpa chuan a ang buan renga pasal tha vom khwaia te chuan enga ma an ngai der silo an kal thui deuh hnu chuan alo chawa a orol chhuareng pe talawa ngoi lama aram tang ta zoka dar pui po a fa pathar chuan ati hlim ve tak zet to a in hliam na lo bok nen chet po har sa ati lovin a bahla pha lem lawa a thei anga lo in ma khwana eitur sarep le theira anga bok nen eitur dapa ngopui chhu angai lo chu alom tak zetani vom khwaia ten an khokot chuan thlen chuan an thu chol hleka milu an hon lem lo bok nen khwa lu ngal mai chu tha in an shia a khwa an lu chuan lal in an panding ngala anaw te chu pona
an mi man te nen lo om turin a shila lal ina chuan lu adil zui ngala lal ina lu nu chuan lal pa savunga chuan khai ka pasal tha vom khwai ani reng chuan bohla cham lova khwa in ron lu ka ring hleinem in ron hlotling ho lova niang mo alo ti vata vom khwai chuan lalpa min she thiamla milu kan ron hon lem lo boka bohla cham lovin kan ron se bo ho to pani hi idu angein phulpui chui opta mi le sa nunna chan pani bak an om lova mi puite du than na ngein iram wal chu sa zawani ta laldar pui liana le achung te chu kan lo man ho a pona khwan an ome a han ti chia chu lalpa chuan ka pasal tha hi I hlo cham ka ring lo reng ani I chola halange ti in azuno dom lai chu ale ngala vom khwai chuan lalpa zuno handom pui em chu ka phul ave imi du sakna chu narwala ni silo ti in zuno chu ala a tle malem zawa lalpa zu nge athum tui ti ti in ale zui le ta ngala lalpa chuan khonge laldar pui liana le achung te chu han ko lu te u khai ati a an ron lu nu chuan lal savunga chu rum takhian a mel ngal runa lal savunga chuan khai phul pui lalpa chu chawthli ho tur ang maya I ron meng dur khui mai ni lal ni lovin kamitang mai ni to hi ti in anui zui hwa hwa laldar pui liana chuan savung tuna chuan inui ani ma na le idu am luat ila tuar nge yang atiram maka lal savunga nui lai chu atop chota kavave te mi ti khangla ngelo ichunga ro rel theitu kani hi ishenange ichong kam phim khur hlero phulpui chu I khwale tuite du thanna in ka opna hnuaya akun to ti shat kha mani khodai ngul nuk chat tu chu tlak ni heklo che a hanti bungle hmuta dar puiliana chu thinjim ti shat takhian a ha changa thial ri ropa thinjim wanga osai hlak hian a fonglam mi ichel wang hian ka tlom ti na anilo kalui lak lo chuan ita na poyang ati khum ta sia maya lal savunga chuan ka pasal tha te u khalal nun rong kha wakhung bo te u anupui fanau te ero lal upa lian khwai in lama lo wa shwai bo shi te u an chung thu kan rel do na an shat ve ngai love ati a pasal tha vom khwai le anaw te chuan laldar pui lian le afa te chu an shwai chuak ta ngala phulpui laldar pui lian le anupui fanau te chung thu chu an rel zui lai laya ro rel thiam har an ti hle maya sailo lal meu chunga nun rong takaro rel chu an she tlang thewa atopa chuan lal savunga chu aron tong chuak ta a kan thu asai sa riau mai kati lal kani angin hei hi ka thutluk na ani dar puiliana chu karam sa chin ron dai lu to lo tura a intiam chuan kan chwa zalin don nia a intiam theilawani ero chuan alu katanang anupui fanau te chu lal ina hian an du chuan an cheng theyanga an du lo chuan an zui ve theyang ti in thutluk na chu siam ta hmia a ro rel te an zo meu chuan zan po alo rei ta viawa lal upa ho po mani in lampanin an ho zui ta sapa phulpuya chuan pasal tha sat ku ngale anaw te chu phulpui warwal te nen zolbu ka anin buan na samaya an hlim tlangin zolbuk chu ari khian hari hulani bermai phulpui tlangwal te chuan sate ek tlangwal te chu an ngam lo hle mai le ngala ma se tu ma chuan lunglova an lalawa an in kom nge tlang ta phian mai ani atu khwa alo war chuan laldar puiliana chu lal ina an shwaya thi em ala du lawa wang chuan lal savunga ramwal chin le a chhia khwa te dailu to lo chu a intiama anupui fanau te chuan an zui ve boka pasal tha vom khwaya le anaw te chuan an ramwal chin thleng an thla a an kirsan le ta a bung ni na atop ta